Tuna kan awmna hi thingsul saisih veng a ni. Kan hriatthiam dan tur chuan serchhip lam atanga han kal phei a thingsul thlen phei hma deuh si a lo awm an ni helai hi. Umm keini Zopa Engineering Works te hian khawl chi hrang hrang kan siam bakah hian tui pump water scheme tui pump hi kan kalpui bawk a tihian ih hmun hrang hrangah tui pump tur nei tha tui hna nei tha te nge tah khan tui pump kha kan survey ta thin a ni tah chuan an tui pump na hlat zawng te an kawrh hlat zawng te kan han teh a chuta tang chuan umm an khawl mamawh tur zat tui pipe leh khawl a kha kan han chah sak a tichuan tui pump tha tak khian kan fit sak thin a ni chuan helai thingsul saisih venga pu hmuna pawh hi nikum khan kan han pump chhuah sak a chu chu vawiini ah hian ah a tui pump na hmun te kan tlawh dawn a kawr ah eng ang a thui nge pump tih te a hmunah khawl eng ang nge ih kan dah tih te kha kan han en chhin dawn a ni ti pawh hian ani hian a pump chhuak a kan khawl fit a hi heavy em em a 24 hours a run thei a ni chuan tunah hian a tui pump na hmunah kilometer chanve ai thui hret meter zaruk vel bawr kawrah an chhuk chhin dawn a ni umm tunah kan kal thla chhin dawn a ni. Awle tikhan min sawm panga vel tlang dung kawngah khan chhuk thla ngar ngar a a chhuk thla hle mai kawng aw chho la lam pawh huphurh awm ni chuan a pump house hmun chu kan chu thleng ta a ni hei he khai pui rup rup hle mai umm chuan helai a kawrh pui tui hna tamna chinah hian an zu dawt ta a ni. Aw. Aw tihian pipe kha kal chho va hei hi a pump chho tu tak mai kha a nia tichuan hetah hian tah hian intake tanky kha an lo siam ve ta a intake tanky a ni a hei hi. Chuan aw helaiah pawhin intake an lo siam leh a. Aw chuan a tui hna tak khi kan en chhin ang. Aw hei hi a tui hna chu lo ni ta a ni. He tui hna tha ham ham hle mai. Tun hi January ni nga 2025 lo ni ta a. Thal va ek char pawh lo thleng se tui hna hi a a tha hle dawn tih kha hriat reng tawh a ni. Vang chuan hetianga mahni ih kawmthlang emaw huan ram chhungah emaw current luh theihna si ah tui hna tha te kan lo nei nih kha chuan hetianga ih pump chhuah hi ih a rin tlak em em a a tha a a tirah pawisa seng deuh mah ila. Kum tam tak tiang tui pump hi rin thei a ni. Na hei tui verh chhuah te an tia tun laiin tui verh chhuah te hi a tirah tha viau mah se a long term lo rei daih thei lo. A khur chhungah lei hnuaiah a chim thin a, a han rei lo te a harsatna a siam a, tikhan a khur chim han siam leh tur khan a verh tu te bawk kha an ko chhuak leh thin a, sum tam tak sen a ngaih bakah ih buaina kha a tam thin a ni. Chuvang chuan hetianga tui a pump a pump system hi Tui hna tha nei tan chuanin a tha ber mai tih te kha kan sawi duh a. Chuan tihian 24 hours in khawl sawh a ran ngam ta a ni. Aw hetiang khanin khawl a so heavy em. Aw aw hei tunah hian technician chhuantea hei hian a khawl nih phung te leh a engkim a kha han sawi fiah sela eng ang nge pipe an hman tih te hetiang zawng zawng a kha ani hian sawi fiah lawk rawh se. Aw hei hi a khawl a hi a hran pa liau liau a kan siam tir a ni a a chhan chu ih a measurement atang te leh a pump thui dan zawng atang te a chhut chhuah dip dep ngai a ni a chuan chumi insum tam tak an seng a a pump chhuah pump chhuak zo lo ang chi ang chi te kha tihsak chi a ni miah lo a chuvang chuan uluk takin calculation hi eh kan tihsak vek ta a umm tuna mi ho hi meter zasarih bawr vel pawh a pump thei tura kan duan a ni a mar chu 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 chiang sa in meter zanga chiang ngei ngei tura kan duan vang a ni ta. A huang zela kan dun vangin kan design ta tui pump khawl a hi. Tichuanin a pipe ah te pawh hian thir pipe hi a tha lutuk ta a, GI pipe kan ti ho hi. Amaherawhchu ah customer te tan in chen so a turu dawn lutuk a GI pipe ah chuan kilometer zaruk ah kilometer meter sawm meter zaruk zasarih bawr vel te lo ni tawh thin a, tam tak sum kha a khawl man deuh thaw kha chen so a ngai a ni. Chuvang chuan a pipe ah pawh hi. A pressure dawl tur ngei ang chi kha ih company a kan duan tir a, khatiang khan a pipe te pawh hi bik taka kan siam tir vek a ni a, chuvang chuan pipe na zawng khatiang laia kan hmuh na zawng ang chi kha hman ve chi lo a ni, a puak zel a, khatiang ho hman kha chu a puak keh zel a, customer te insenso na tur kha kan kher pui a, tin ka sawi leh duh pakhat chu after sale service ah hian ti hian kan buaipui kal reng ta a. Tir nan a khawl a pawh lo chhia se, kan repair theih lai awm chuan kan repair sak a, chuan problem awm ang zawng zawng kan tih theih chin Mizoram ata kan lo khawih ve theih chin kha chu kan khawih a, kan theih bak tawh kha chu ih khutah company ah kan thawn thla a tikhan an nin uluk takin min lo siam that sak leh thin a, chutiang vel chu kan kalphung tlangpui chu ni e. Chuan horse power kha engzah nge hman kha? Chuanin aw hei hi three phase a nia, a horse power hi 20 horse power a ni a. Chu chu a chak tha em em a, imar ei chuan ka sawi hmei leh pakhat chu a cable ah hianin pure aluminium vek an hmang a ni. Aluminium cable na zawng kha a hun hla ah chuan voltage te kha tih hniam vek avangin hna a thawk tur ang khan a thawk tha lo a, a khawl in a tuar a, khawl a sa a chhe hma bawk ta a. Chuvang chuan a cable pawh hi a hranpa liau liau a kan siam tir a ni. Pure pure aluminium vek hmang a siam a ni a, a cable hrim hrim pawh hi kum. Aw hei kan tlangval hi Ima a nia ani hi a enkawl tu a nia kan zawt ve lo ang a Ima in tui pump hi fit hnuah helai a hmun a zu kal hi a ngai zing em i zu kal zing em? Ngai zing lo kan kal kha lutuk aw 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 mahse a kua englo vel a inhnawh vang khan kar khatah hian vawi khat kha kan kal ve ni mai a. Aw aw a bawlhhlawh aw bawlhhlawh vel chu thian. Aw bawlhhlawh vel thian khan kal a. Chu te chu mai tia kal rik gu kha ngai lo. Um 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 a nih tak chu ni e kar khat a vawi khat zu kan ve te kha chu. Um aw tikhan helai pump house hi kan hmuh ang hian a mawl mangin a ho ang reng hle mai a amaherawh chu helaiah hian. Ih a neitute sum dinhmun te pawh aniang a, ah a intake concrete a han tih thlap theih te kha chu duhthusam ber a ni a ni mahse hang kha mi tam takin kan tlin lo the sum tam tak a ngai a, ih hmanraw lak luhna head load vet a nih tawh thin avang khan chuvang chuan intake ah hi chuan sil lei kan lai khuar a silpauline kha han phah mai a kha. A kum tam tak kha a rin ve theih tho a, a tha em em mai a. A tianga phui sui tak leh han ti an ti tur khan sum nei tan chuan a tha tho a. Khalai zawn a kha a neitu te kha chu neitu te sum din hmun leh neitu te deuh dan a ni tawh mai. Umm. Aw tikhan helai hi tui pump control na hmun khan ta a ni aw control room a ni ve ber ang chu control board a ni ta hei hi aw three phase hi a hman ngei ngei ngai ta khutiang kan tui pump khawl hman ah khan three phase a ni ta a ni hei hi transformer base a ni ta. Transformer oil a hmang vek ta hei oil level a chak tha em em a electric motor horse power mil tura siam a ni Bentex company a ni a oilimers ang chi kha a ni chuan hei face kim leh kim loh enna simple thei ang berin an siam sak a helai pakhat kawimah ber kim loh hi chuan khawl a on ngam loh ta face a kim tur a ni three face ah hian maw a kal dan tlangpui a ni mai. Chuan kawngah on off. Hei hi on hei off a ni mai. Chungah hian tih danglam ngai tlem tlem a awm ve a, chu chu a harsa lem lo a harsat phei chu ti danglam a. Chuan a oil level te hi check uluk a ngai a, ih oil thar hman tur a nia thlak ve zeuh zeuh a ngai a ni hei hi oil hi maw. Umm tikhan. A hmun a zu kal lo khan helai mahni in lum atang khan duh hun hunah a pump kha va on mai theih ta a ni. On khep anga a rawn pump haw mai ta a, duh loh tawpah kan va off leh mai dawn ta a ni. Chu chu tuna kan tui pump kalphung a khan ta a ni. Aw tichuan tunah tanky ah a tui eng angin nge haw tih kha kan va en leh dawn a ni. Aw hei hi. A rawn haw dan chu an ta a ni tui a kham aw hut a kawrh mawngah atanga a rawn pump chhuak a aw thianghlim em em mai a hian haw zur zur reng mai a ni. An teh chhinna ah chuan darkar khatah liter sang li bawr vel a haw pha a ni hem hem mai na darkar khatah liter sang li dawn kha a haw pha tlat mai a mi nih kha chuan umm aw hei hi Lunglei road national highway kha a ni mai ta a tichuan hemi kam mai hi pu hmuna ih. Tui pek chhuahna hmun khan ta a ni helai hi aw ti hian a inti tan ve mek chho zel a ni a ti hian motor hianin helai kawng sir a han pen mai khan a hniak phawi lovin kawngpui atang khan an va dawh mai ta a ni umm helai tlang dung tan hian hei tui thianghlim lutuk mai tha lah pawh buai miah lo tur kha ih a pump chhuak thei ta a ni. Chuan hian motor hian an rawn dawh a thiar zung zung tawh mai a tin amah hian helaiah hian motor silna te pawh bun a la tum a motor silna te helaiah hian a la siam dawn a ni. Awle tui pump nei tu pa kha u hmuna a be lawk dawn a ni tawi te in u hmun. Engei tui pump a hi tun din hmunah hian ni khatah ah litre engzah vel ngei pump chhuah thin tih te kha han min hrilh thei em? Aw ah tunah hian le tui chawi lam hi chuan kan pump reng ringawt mai a, zankhua pawn pump a tul leh kan pump mai a, eh duang hian tui chawiin a tam lo zawk a, ni khatah hi chuan trip 20 te chu kan hralh ve te chuan kan hria chang hi chuan A tun dinhmunah chuan a zia khawpin kan hria marawh chu hei an han en thin a tui hi a fim tha khawp mai a a rawn chawi piang mai hian a va fim ve in ti zel mai a heng hi lawmawm khawp mai tui a thatna hi tin a hnar hi a fel fai tha em em engmah hnawmhnawk paih pawh a awm lo va chuvang tak chu a tui hi thianghlim tha a a tuiah hi chuan min an fak ve khawp mai keini fak ngai lovin in ka hria. A nih tak chu ni e kha a hmunah kan zu hmu vek ta a kan zu kal a a tui kha a thianghlim em em mai a zo tui thiang dik tak kha a ni mai a a hnar lamah ni se tuma thli awm lo maw ka tih ang chi kha a lo ni ta a kha a hlutna em em bik a ni ta a tichuan tun dinhmunah hian ah Pick up trip 20 trip tih ang vela hi engzahin nge helai thing sul phei tlang dung vela hi i pek chhuah theih pek chhuahna zah te kha sawi a rem em a rem lem loh chuanin a ngai kher lo a. A ni khawp mai. Tunah hian pick up trip khat liter sang hnih hi zah sawm ngaiin kan la pe a. Lehlamah mi thar lam te kan ni a, hmun dangah chawi tur engmaw awm mahse helai tlang dungah chuan a tlawm theng Ber han tih hi kan rilru ah chuan a awm a, a tul leh chuan san te pawh kan la san ve tho tur ah chu pawh kan ngai a. Tun dinhmunah hi chuan ten tui te la tha bawk a, 150 hian ka han ti phawt anga eng nge bill dinhmun te kan la hre lem lo a, san ngai nih pawn tlem a zawng ten san ve mai thei a, marawh chu tunah chuan tuna kan kal danah hi chuan a tihsan vak pawh ngai lem pawn kan hre hrih lo va, Tin, a chawitute pawn lawm a. Chutih rual chuan mipui tana tlawm thei ang hi a pawimawhin kan hria. Tui man kan tih to chuan a pek nan ti to ve leh zel a, kha kha mipuiin an tuar ta thin a. A tlawm thei ang bera kan pek hian mipui tan tangkai nasa in kan hria. Chulai rilru chu ka pu ve deuh bawk a ni. E tha hle mai, sumdawng rilru ngawr ngawr kha pu hmun hian a pu lem lo a, helai tui pump chhuah hian Mipui tana tui tlawm zawka an hmuh theihna kha a rilruah khanin a lian tih kha chiang reng mai a, tam tak chuan sumdawnna ngawr ngawr te kan em thin a, a rilru puitling hle mai. Tichuan i tui pump hemi Zopa Engineering Works te hian i tui pump an rawn fit na leh a khatiang zawng zawng a sen chho ah khanin cheng engzah velin nge tuna i tui pump hi i complete le hla vang vang hle mai tui pump na kha. Nia ngawi teh nia A tlawm han ti la, keini ang tan chuan harsa ve tho va pawisa hi. Kan han chhut hi chuan nuaih sarih chu kan hmang vein kan hria. Nuaih sarih chu min complete thei hram hram chu kan hria. Pipe te nen vek hian maw? Engkim a neuh neuh nen a aw. Amaherawh chu a lo cover lo deuh maw kan sawi sual tam lo vang. Nuaih sarih chu kan hmang vein ka hria. Chu pawh chu nge min tlawm sak a tihian min la tih tlawm midang angin min la tih lo zawk a, keimahni kan nih vang hian min han duhsak deuh hlek a, duhsakna zarah chuan nuaih chhai te chu kan seng ve lawm i le, kan lo pel hret rih pawn kan pel tam em lo tur a kan ngai, chu chu ka lo inchhut dan deuh chu a ni. Kum khaw ro tur a ni ve dawn a, a tha dawn em mai tia helai tlang char lutuk ah. Tui hetiang a hniang hnar taka duh tawkah ih mahni chhungkaw hman bakah hralh tur te henglai tlang dunga thal lai tui harsat i lo cover tur ngawt te pawh kha midang tan malsawmna hlu tak kha i lo ni ve reng mai dawn a, a tha dawn hle mai. A lawm awmin ka hriat sawi leh lawk nga ni. Helai tlang dung hi tui kan harsa lutuk a, a bik takin hei thingsul te, seling te, Sesawng te a tlangbuam pawhin kan harsa ve tawh tho tha lah hi chuan hetianga tui pump chuan awm hi chu kei pawh ka lawm khawp mai a, mipui tan vek a ni kan thil tih reng reng hi sawi leh sawi hnu helaiah hian man han tih san vak pawh sumdawnna rilru ka nei chuang lo a, khawtlangin a mipuiin a kan kan tlan theih tui thianghlim hi pawimawh si a, chulai chu ka rilru awm a tia khawl kan han nei leh mai han bun te pawh a lawmawm khawpin ka hre mai. He lawm awm e. A a tui tui thianghlim lutuk mai a nihna kha a hlu ka ti em em mai kei. Tui thianghlim hi ka ka ngaisang a. Hei tui connection tam tak te hi chu Aizawl khawpuina kan rin te a khan hun hrang hrang kan rin hi damdawi hmanga tih thianghlim vek mai ni ta a. Tin i luipui tui a lo nia a thli tawp tam tak kha lut lo thei lo a kan hmu vek ang a. Tunlai te phei chuan luipui tui hi tawp em em tawh a. Hetianga tui sawngbawl pawh ngai lo, ama natural a khuanuin a siam ang anga tui thianghlim lutuk mai tih mipuite hnena a inpe thui tur a kha. Hriselna lamah pawh kawng thui tak a pu dawn a a su dawnin ka hria lawmawm hle mai. An tluang deuhin lo pam la, Pathianin malsawmna tam takin bu let che rawh se tih kha an thu hmawr bawkna ni teh se aw.